Mizo thontu lui chong chili papakhat hian fanudu om tak tak pahnih a nei a u zawk hming chu chong chili ani a chong chili chu nula ani to a anau zawk erawh chu ala nula ve lova thingphur rual chauh ala ni a kum khat chu kum dang anglo takin anlo le avela chuan buh hmin tlan tur sa le sawa an tam riawa o len lai po ni sela buh venga ni tin feze angai thina chong chili te u nau chu buh veng turin an fe thina apa an chok the awangin apa lom chuan chhun chaw atan buh changrum le sa a phun sak thina chutianga an u nawa lawan ven thin lai chuan chong chili le an vawa rol pui chu anin ngai zong ta tlat maya ni tin hian ni leng lengin anin kom thina lawan thlen ve le chong chili chuan anau chu rol pui kau turin atir thuaya anau chuan a u tho chu an hial ngam si lova niala tumpoin chong chili chuan rol pui chu kau turin atir lui tlata I kau du lo chuan rol pui ka hilang ti in a soi thai vel thina chong chili nau chuan hre tak chungin rol pui chu a kau saka chong chili nau chu an vawa chuan avakala lau le khur chungin zain rol pui chu a kawa chong chili u le we ka un zuang se ati e ka pan zuang se ati e chong chili lung di e ti in rol pui chuan a hriat ve le rang takin zain a lo chang ve le a ka zuang na nge vai diar ka khim lai taka chon sam ka zia lai taka ti in a chang chuan ka lo kal thuai do ne moi takin ka sam ka khui me ke nal takin ka diar ka khim me ke I chang ne ma thi ang de ra be turin ti ten a lo chang bok thina vawa changin rol pui chu a lo tleng chuak shwa shwa thlam chu a ron pan zul zula thlama chuan ron in kwalin chong chili nen chuan anin kom ta thina chong chili nau chuan rol pui chu a hlau tlat awangin thlama po chuan a om ve ngam lova chofa khuna po cho a fak ve ngai lova rol pui le a o chuan in chai don her chungin cho an fak san thina chuna engma a ngai lo awang le a o in rol pui angai zon awangin a ril ro ha chu rei lo te a ron lang chhuaka a cher ta hle maya chong chili chuan rol pui angai zon thu chu soimia lo turin ati tlata I soi vai chuan rol pui ka dol ti rang che ti in a vo bet tlata chong chili nau chuan engma a soi chua ngam ngai lova mo the khopa a cher tak ruak ka chuan chong chili pa chu angai a tha thei lova chemte bole sa ne na ka chom chapo in eng itia I cher tel mai le ti in a zo thina chong chili nau chuan engma a soi ngam chuang lova voi khat chu chong chili len bo hlanin apa chuan chong chili nau chu alo cher tak em chan chu hriat a do tlat awangin a chim budoi kwal vela chemte ti tak maya I cher deuh hi ngai zong I nei wang ani mo ati a ani chuan a teuh lo mai ka u sin ngai zong te chu neya ati a chutianga apa nen anin chal na lama chuan chong chili nau chuan a u le rol pui in ngai zon thu chu a soi chuak palta a u le rol pui in kom dan zong te rol pui a hlo awanga cho ei ngam lo ani thu te a u le rol pui in chhai pa a an ei thin dan te rol pui a hlo zia thu te chu a hrilh ta veka chong chili pa chuan chong chilin rol pui angai zong ti a hriat chuan a thin rim hle a rol pui chu tha dan tur angai to ta a to khat chu chong chil vo in chu ina lo omla inau nen lawa kan zo fe ve thu ange ati a chong chili pa chuan a chempui ata siam vara lawa chuan an kalta a lo an thlen ma in chong chili lema achanga chong chili thom hno te chu a ha a mechia angin a in siama emte a phur ve a chong chili ngai zong rol puin rala changa alo hmu palpon a shan mai thelo na turin a in siam danglama lawan thlen chuan thlam chunga abiru a chong chili nau hne na chuan chemte rol pui chu ni danga I kau thin dan ang takin han kau le te kalo that tiang ati a ani chu an lo vawa chuan avakala rol pui chu avakau ta a chong chili u le we ka un zuang se ati e
kapan zuang se ati e chong chili lung di e avati a chu ve le rol pui chuan ka zuang na nge vai diar ka khim lai taka chon sam ka zia lai taka alo ti a kalau kal thwai do ne moi takin ka sam ka khui me ke nal takin ka diar ka khim me ke I chang ne ma thi ang de ra be turin alo ti boka reivak lo hnuah rawlpui chu a rawn tleng hruah hruah a thlam chhungah chuan a rin in kual tarui mai a chu ve leh chawng chili pa chuan a chempuin a lo sa chhawk ta hmawk hmawk a bung thum laia a chhuah a chawng chili pa leh a nau chuan hman hmawh takin in lamah an haw a chawng chili leh a pa chawng chili pa leh a nau chu hman hmawh takin in lamah an haw leh ta a chawng chili pa chu a thin rim em mai a in an thlen chuan chawng chili chu eng khawsei set set lovin a sa thlum ta a chawng chili chuan rul fa kha alo pai chawa a hrin alo hun chep tawh chu ni in chawng chili pum atang chuan rul no te hi a tel telin an ron chuak ta tuam tuam mai a chawng chili pa chuan rul no te chu alo that sela a that vek emaw ati lain pakhat hi a tha mai a in hnuaia atla a sephung kwa a atleng lut ta daya chawng chili pa tha bang rul chu alo thang lian deuh dewa a ngal ta khop mai a ar te le ar tui te lak a ching than ta a alo lian deuh dewa ar pui tling te pawh ala ta zela khomi te chuan an ar about a fo mai chu mak an ti hle a chan la chu an hre thei si lova hun alo kal zela ar mai ni lovin vok le kel te pawh ala ta fo mai a achang phei chuan naupang te pawh ala thina naupang ho pawh an pon to ngam lo hial ani chutianga an ran te le naupang te an bauta fo mai chu mak an ti in angai na an hret alo hle maya an mang ang ta em maya a chan sha chwa tumin an rin dap ta ringot maya me thai pitar te pakhat hian a chan chu alo sharu kiawa voi khat chu an zot fu tamiala asa thamin pek ve do no chuan ka soi du lo ati tlata kapi kan pe em ang che an tia pitar te chuan ran le nau pang la thin tu chu rol lian pui mai ani ziate an omna kwa te chu a shil ta veka chu rol chu a fin em awangin an man thei mai lova nau pang dang alak zelo nan a eitur eng emote an pe china an rol chom chu an hming than pui ta hle a rul pui chu ti hlum ngei tumin rul kwa a chuan thang an kam ta a an man thei ta hlau mai a kwa atang chuan pawh chu an han tum ta a le a khotlanga an pawh hnu a pawh rul pui chu a len le a sei em awangin an pot chuak kim thei ta chuang lova min pot ma ula kamein run ral ala deke ala ti ta chewa an pot ning chuan an tan chum tangot maya rul sa chu khotlangin anin semma pitar te chu alu an pe ve a me thai pitar te chuan zan khwa in amuna achum min thei chuan reng lo awang achum min thei chuang reng lova khonge a min to em o kan en chang te reng ang che ti in atul thirin azuhol tia atul thira azuhol don ti hian kamit reu holang che alauti thina pitar te chuan achum min zo tangang lova achum min thei lo be dong chuan eimi a po arwa ta lova ui ril rutak tungin a bel nen lam chuan a pai tangota a khotlang in rol puisa an e zan chuan zan lai ar khwang ho chu an khwan dan adang lam tariawa ti i khwal chhuak ro se ti in an khwang hloma mi khwal nei ho reng chuan an mi khwal te theuh chuan ho tir ta hloma pitar te pawh chuan an mi khwal nei ve chhun pawh chu a ho tir ve ta thuaya khwa atanga an mi khwal ho an ho zo ve le chuan an khwa chu amin ta dur maya rosa e na in zong te chu amin chheta veka pitar te in chau chu amin bang ta a pitar te in rolu apai ta kha uma achang ta a chhadu rauh hle maya adwa hlua maya mi te chuan he anga tha kala hmungai love an ti thina chu na sataka zam dwa hlua chuan tlang rin lo davin ra pakhat chau mai ania ra chu alianin mi te chuan he ra aya lian le tha hi kala hmungai love an ti thina chu chu alen em awangin mu engzat tak neang mo an ti thina anin rin siak lai renga zolbuk ti bera an hmanga
chu ti lai chuan chhura hi chu khua a chuan chhura hi chu khua chuan avazin ve hlau mai a arin ve an phal saka chhura chuan phungpui nu na oin khi pui khian mukhat chauh anei e ati alo hreru a mu pakhat chauh anei ati tamaya tute ma chuan mu pakhat chauh anei chu an ring lo hle a chhura chu an nui saw vela chhura ve mai hi an ti san vela chu chu le an han phelta ale an rin lo le oi harsa an ti em mai ang khan mu pakhat chauh alo nei reng maya pipu te chongkau che la tak pakhat chhura pui mu hriat an ti alo chhuah tak na hi ani e an ti alawm